sual hi i huwa ang u ziak tu sang te Ronald Johanna bung som chang soma chuan lali suan ti hian min rila ruk mang churu tur le ti hlum tur le ti che tur lo chuan alo kal lo ke zong nu nan nei nan tam taka an nei nan lo kal kani atia setane hian kan that na tur pakhat ma angai tu alo ngai tu alo chu soi lo min ti chiat veka cha tuan rem huna min pai lu vek hi atum ber ani hi atira tang rengin pathian poi hi a khoi char chara mangai taka asiam mi ring te thlengin min ti chezel ani hi kan chak zong tak pathian du lo tak thlir hian min thlema pathian laka thiam lo changa min omtir hi atum ber ani keini la in athu oin kan mu le riat thei lama anuam oma kan riat lam kan pan duan duana pathian poi salo taka omin kan thi na tur kan pan ngwa me khlom chu ani hi athu kan lo oi to awang zo ka thiam lo chang to kan ni nuwa pathian mangai na awanga afapa a sual laka min ron tlan chhuwa to nu po in mitam tak chu khovel nom na pho chuakin min labum tarzel zong ani himo kan chunga ril rudik lo nei rana min bum hlum thak tum tu hi hoisana huat na chang kan relo ani chuan ma ni ta na tha po relo in ti fing ve tak hian chatuan mei dil hi kan pan mayang ti alom khop mai eden huana tanga bum thuk veka om to te kha pathian chuan Krista Isua min ron chandam vek to ani kha fel thei ngai na nei to lo kha Krista a fel na kan lo nei to ani Krista Isua chuan pathian chuan nun tam min ron pe to a ama ring tu chuan chu an lo chang to mai thin lotanu pui anga chan chuan ni vek to hi khovel lama kan hoi kir le a chilunga chang ang maya kan nun na atop huna kan tharawin chatuan aman na tur arap thak khop don ani chu wang chuan hoi kir lovin kan malama in tlan siak na oma hian chel takin itlan zelang u fel na le thiang hlim na reng nei to lo mi ring te hi Krista Isua chuan mi fel le thiang hlim kan lo ni mai to sia kan thiang hlim na Krista rin na a omin sual kalsan to tur kan ni suala kan la om reng laya kan thi ani chuan min boy tu hnena kan kal angai to don sia tu hnena po an thu oi tura boya in lu chuan thi na khopa sual boy emo fel na khopa thu oi boy emo athu in oya boy chu in ni ti in relovem ni ti rom bung ruk chang song poruka min ril ani chuan fel na boya om lo zong chu thiam lo chang vek tur sual boy an ni vekani pathian ta kan ni lo chuan setana ta kan lo ni ngal mai sia hetiang khopa kan chiat na tur ringot zonga phi boy setana hi kan lo la thurol pui thei reng don em niang bumini om to lowang u pathian chuan kan sual te angin kan chunga tilovin afapa chu nun kan nei nan aron hlan to sia rinna omin pathian thatna soifia thiam rual lo hi hantem ve chin te reng u kan sual na awanga thi kan ni lai khan Krista rolin min tinung ve to sia min ti chiat vek tum tu hi i huwa ang u thu fing te bung riat chang som pathuma chuan ti hian kan hmu a lalpa tri chu sual huat hi ani chapo na te wan thuan na te thil thalo ti chin te trong chal tlai te hi ka ho tak zet ani ti in lalpan mal som chawro se